sauh sauh ve. Nizan ruah sur khan a ti chhia em? Aw. Nia tiraw hei pot te pawh bal niau nuau mai. Va han nei nalh hlawm tak em aw sial hlawm si. Party hi i hralh tha em nimin a inhralh tha em tikhan anima zawiten tv ah youtube ah lo en sela maw party hi lang khat lutuk a kan ti lang anih kha helaia kan model lo kal hi. Princess maw Ngal ka ti tawlh tawlh chi ni hi maw a tirah chuanin khitah khian englo hi ang ka tia ti ti te Nimin lamah i inhralh tha em? Kan ti ve zeuh zeuh. Kei chu i maw filim hi maw bekang um hna ang vek maw. Mahse ka belh chian hnu hian maw. Sahdah muam lai tak kha. Pangpar zuar nen kan inhmeh tawn sahdah muam hi maw. Hei tapuia pawh e naute nen i nu dawr hi rawn nghah pui mi a van hmel tha ve awi a mui tui bawk sia kum engzat nge ni tawh kum khat leh chen ve a ni aw hei ka video mi tur umm tapuia chuan helaiah hian laite thingpui te in pai em mi. Pai e. E, kei pawh sen hang ka pai. Nia. Aw, in rawn in dawn nia. Enge nimin lama in an. A zia ve tho mai. Nia, mi khan tam vak lo a tiraw. Aw. A ka khua hi nuam. Aw, a tha lo share zel rawh u. Ka hmaah hian Pi Vanlalzawni Chaltlang ih Mizoram Florist Association a kan General Secretary a awm a, a ni hnen atang hian thukam hnih khat hi han ngaithla lawk ang hmiang. Awle Uma zawn tun tum ah kan flower show kam fair ah hianin hei pangpar chi hrang hrang ih member te atangin an rawn thawh khawm a, hemi a endikna ih kan kalpui dan hi mipui hriat atan tlem azawng mi han hrilhfiah teh a. Awle lawm e. I flower show ah bikah hian fair hi chutia anmahni pangpar an rawn inzawrh a ni mai ta a. A show bikah hi chuanin i then hrang hrangin kan then ve then ve ta a. I perennial kan ti a, perennial hi i perennial ah khanin pangpar kumhlun i ah khanin perennial kha A leh B in kan then ta a, A chu a kung lian deuh pawt lian deuh te a lo nia, kung upa deuh te pawh a lo ni ta a, chuan perennial B ah kan ti leh ta, chu chu ih kumhlun tho si entir nan saron te ve ve te pawh a lo ni seng perennial a lo ni ta, a lian deuh leh a upa deuh leh a naupang deuh kha chu judge a har thin ta a, kha vang khan A leh B ah kan then ta perennial kha a chu chuan a ni ta, chuan seasonal pawh hi. Potted ho a nia tuna ka sawi chu potted ho hi seasonal pawh hi A leh B ah kan then ta a ni. A chu a lian deuh a ni ta a, B chu a te deuh tihna a ni mai ta. Chuan ih flower arrangement hi category thum a awm ta a. Mass arrangement leh artistic arrangement leh ikebana a ni ta. Chutiang chuan kan then a, chumi anga endik tur chuan a hran hranin kan hung ta. Chuan chu chu judge ih department lam atangin leh ih pangpar khawi thiam te kan sawm a, chung chuanin ih min rawn endik sak a, a endik hna hi zing karah an ti a, zingah zing dar ruk leh chanve vel atangin an tan a, chu chu ih chuan an endik mawp mawp a, an endik ang ang a an lawmman pek ang ang kha keini chuanin kan tar chhuak tawp. E aw a ni tak chu a bengvar thlak hle mai khati ang neuh neuh te kha mipui lamah chuan hriat a lo har ve a maw khatia i han sawi fiah kha a lawmawm khawp mai chuan kan fair hi ih niminah khuallianin a hawng ta a ih inrinni thleng tur tihna a ni maw? Aw inrinni tlaiah kan khar ang. Aw. Chuan a show bik erawh hi chu zirtawpni ah kan la chhuak ang. E aw aw. Chuvang chuanin hei vawiin a vawiin te khua te nuam lova nimin te office chawlh a lo ni ta ih mipui ih rawn en turin kan sawm a, a hmuhnawm khawp mai a, hei show te pawh a nalh a, heng te hi mipui te kan han sawm che u a ni. Aw aw Silver Jubilee pual a nih vang hian ni dang aiin a changtlung zawk. a ni maw? Aw, Silver Jubilee pual a nih vang hian ni dang aiin kan tang bawk a, a a stage decoration te pawh kan ti nasa a, tin kan sawi leh duh chu a man a lawm man a pawh hi a in ang lo a show ah hian a chhan chu perennial te pawh A leh B te chu a kung a in upat hlei a, a kung a in tet hlei avang khan a lawm man pawh a in tam hleih ta, tin seasonal te pawh A leh B kha chu a lawm man a in ang lo ta. E kha chu tam zawk ve ve ta. Chuan arrangement ah pawh hian mass arrangement te chu pangpar tam tak thawi a lo nih vang khan ih a mass arrangement ah hian lawmman a tam ber a. Chuanin ih artistic a lo ni leh ta ikebana te khan ih a lawmman hi a inang lo zut a ni. Tin ih tun tum kan sawi leh lawk anga kan fair kan show leh kan fair hi Horticulture department in min sponsor a, anni chungah hian kan lawm tak zet a ni. Kan thil duh te leh kan mamawh te hi kan han dil tawp zel a, ih anni in min lo tih hlawhtlin sak thin hi ih lawm thusawina remchangah kan hmang hman a ni. Aw a ni e, ni e kan nu leh pa te an nia an department hi maw a lawmawm a lawm tiraw. A nih leh chuan lawmman chu ih engtika sem chhuah tur nge? Lawmman hi ih kan Silver Jubilee lawmna pui ber November ni 16 ah khan sem tur a ni. E, a ropui dawn hle mai tiraw, nghahhlelh awm tawh. I hun hlu tak min pek avangin kan lawm e. Aw, keipawh le. A pot zawng zawng nen hian a inrem bawk sia, a rawn uai thla nen maw? A khat vekin leh hi dah ami? E, a rih pawh rih dawn chu. Aw, a ni lutuk ang. Gate mawi tu atan maw helai ho chu an la rawn kal lo a nih hi kan senior te ho hi gate eh lut hlimah hian an dah thin a seat pawh ngai lovin tlem a kum tam lam ho hi room style hran veng thlang. Chuan heng ho hi nimin khan thla ka la tel lo a heng ho hi season seasonal seasonal b a lawm an la a nih hi consolation a nih hi ih a ruah sur a petunia chu hei an uai hnep hnup mai nimin ah khan ka lo la hman si lo a mahse an mawina chu a bo chuang lo hei hi hei pawh hi consolation tho. He petunia deuh vek a ni he lampang chu hei hi hei hi hei pawh consolation Laltei Lalchatuanthangi hei pawh hi Laltei tho. He lampang chu an khawngaihthlak hle mai hei an vuai hnep hnup mai. Tiang petunia ho hi chu an nem avang hianin hei hi first prize Laltha chhung mission veng seasonal B a first prize chuan perennial B Lalchatuan Thangi Ramthar veng. nasa awm ve in thutna chu nihliap pangai kei kei chu chulai chu a hlim reng englai pawhin nia hmai te pawh kang tih hlauh awm lawm le a then lai a sa a then lai a Helai ah hian hei jubilee souvenir atana tangkai lutuk no awi a mawi lutuk a pangpar awm dan zawng zawng te hi chuan he lam hi eh ti hian a lem hi a kual aw aw khalai khan hetlai hian calendar calendar hi engzat nge kan zawrh kha umm. a tha lutuk hei engte hi min lo dawr theuh dawn nia nakinah lo kal in awm hunah in nalh lutuk e pikai te i i scarf pah nen khan a va in rem ve a e oi ha theme colour a va in idea ve nia ani hi chu zei tlat te rawh u chhuangi pawh hei vawiin chu rawn in. T-shirt hi i nei ve lo nge i la ha lo? T-shirt kha engzat in nge kan zawrh kha zali tiraw aw min lo dawr theuh dawn hei T-shirt hi nakin a kan la sawi reng tur a nia. Te awm lovin kan ti bawk a, T-shirt hi lei vek ila a tha ang. Han ha thuai mai la hei kan hotute pawn an rawn ha a. A nalh khawp mai. T-shirt la lei lo zawng zawng ten lei ulangin tin saw lai gate bulah sawn annual fee la pe lo te tan Pi Duhawmi hnenah annual fee a pek theih a, tin member la ni lo te tan Khalai gate bulah bawk khan membership fee pein member a nih theih a ni. Vawiin kan fair min hlut sak a, min dawr a lo kaltu zawng zawng te in zavai a chungah lawmthu kan sawi a. Kumin hi Mizoram Florist Association kan Silver Jubilee kum a nih avangin hei stage te pawh kan han chei mawi a ni dang fair aiin min dawrtu lo kal te kha heng laiah te pawh hian thla rawn lak kha kan rem ti a, hei he laiah hian photo booth vei lamah hian stage vei lamah hian photo booth te kan dah bawk a, min dawrtu lo kal te khanin thla te in lo la dawn nia heng laiah te pawh hian a rawn lak theih vek tih kha in lo hre dawn nia, tin. An awm a, pot lei mamawh te tan. Tin, pot zawrhna bulah sawn neem oil te, lei tha te, pangpar kahna a hrik damdawi chi hrang hrang te a awm bawk a. Saw laiin kil lah sawnin lei theih in a awm a ni. Helai hi in seat nangmahni seat e aw hei kan senior te hi ti hian gate bulah hian ih an thu a eh mi lo welcome tu atan te an that bakah ti hianin an ni ho hi chu eh seat bik awm chuang lo eh pawh awm chuang lovin an thu thin a ni senior ni manah. Khawi lo hawi rawh le RS hi pangpar ah RS in lawm an a la a nih hi kha a kha kha lo ti lang chiang deuh teh eng eng zat na ngei lak eh third prize tur a nia lah maw aw niminah khan ka ti lang ka ti lang tawh a a hming chawi tui nih manah maw mizo in an lo phuah an lo phuah hi a nia umm tha e. Baby umm lo bye bye rawh u le umm in hralh tha em nia a mi hi an la tam vak lo va maw a mizo chu tawp a ti tawk chi kan nia. A tawp ni in hralh chur chur mai ang. Aw in hralh hnem tawh hmel tawp. An bag a puar tawh in ka hria. Ehh Pu Lalkap thanga khawi veng nge ka pu? Khawi veng nge i nih? Ngopa. Ehh Ngopa hei min rawn tlawh duh a nih hi. Ehh a ropui hle mai umm kan lawm e aw. A thu feh pui chu maw? Pathian Pathian a thu a inralrinna law buk atan Bible a pawimawh a, chu chu ek an ti. Awle awle kan lawm e. A rawn thawk ringawt mai a. Tichuan, chatuan rorelna ah Bible hmang hian ro an rel ang a, mitin an thil tih angin lawmman an pe ang. Aw, awle awle. Sawi tam deuh tur ka nei a, Pathian thuruk puang tura ko leh tirh ka ni. E, awle awle. A thuruk zawi muangin kum 80 ka nih hnuah ka puang ang, kum 38 ka ni tunah. E, saw kum 78 a ni nih chu. Pathian lehkhabu thianghlim, Holy Bible, ah hian. Kum.